LV Entertainment clear tu te chibele vekule tuntum chu Spider-Man Across the Spiderverse kan clear hole dona subscriber zongzong ten zawai chunga kan lo me amma kan lo ento Spider-Man Into the Spiderverse a khan khovel sang khazar kusom Spider-Man Miles Morales sahi athian ngai khovel danga Spider-Woman Gwen Stacy aron tloleti kan mutoa tichuan Across the Spiderverse a hian Miles Morales aron tloma an khovela thil thlen dan chanchin vela lo lang ngal Gwen Stacy hi khovel somruk panga mi nin apapo police alo ni verenga Miles sang thawin Spider-Woman ani ti apa hian ala shabik lo ne chuan he an khovel somruk panga Peter Parker po Spider-Man ni lawin liking zok lo nia zan khachu apong pova kwal vakna Gwen Stacy na thian pa Peter Parker chu athat pal hlau mai le chu tatang chuan Spider-Woman Gwen Stacy chu tol thatua ngain police te zona ni ngala apa meu pon Spider-Woman ni ti ashiat lo wangin man tumru hle ne del runuam lo taka Gwen ni omlai chuan khovel danga train vulture ron luti ashetatlat mai police te po phuar bet vekin vulture chu ama man tuma anin beilai takin khovel dang Spider Society how to pa Miguel O'Hara le Jessica Dewitt chu portal generating watches anti mai banbun mangin khovel somruk panga chuan an ron lut vea revak lowin uma anin bei shrep nuwa vulture chu an man pui the sha mane tichuan vulture ber an man to ta ka chuan police lam Gwen pa po alo lang ve thei ta Gwen po amai mom rila zo thu ta wangin apa hne na ni na dikta ka ko mu nga langai tlat mai ma se pa chuan Peter Parker thattua ngai tlatin afan wa Spider-Woman lo ni reng chu alau ta dewa mana tum tlat mai le chuwang chuan Spider Society pola telve turin Miguel O'Hara chuan arem tia anom na khovel lama Gwen Stacy chu apa lak tangin an shoi sang ta dai ne chuan omna khovela chuan Spider-Man le Woman chu soilo ran le ramsa thleng nan lo om veka ti chuan tharuk nuwa Miles Morales omna khovel sang khazaruk som chu lo lang vele in hringnun pa ngai takin Miles chu lo mang ve mek boka athian Gwen ero ala theihngil ngai meu lo nei ti alem zia trainer riat mai ma se ni khachu an sikul lama an zirtir tu ten anu le pa ten kom lai takin mirin hlel om takaman be spota chu alo tlan chuak ti muthuta man le turin ngal police te pon chanchin an riat vele mal spa chuan aron zui ve zela spota le Spider-Man mal satain be nuwa spotan a chanchin a soi chuak ta part 1 a khan kingpin a collider sem saktu te zinga mithiam pakhat alo ni ve renga spota soidana tangchuan collider manga khovel somli pahnia radioactive spider alaklu lo chuak ruin mal sahi alo se ni oma Spider-Man ane nuwa collider ti chiat le lai takhan spota hi collider ruma lo omrenga apua darveka tangkhan heti hian om ta lo ne mi fela ka chu lai chen mi suala ki chu min chua email ma dik tak kane spota na ti zo che chuan ama spot siam rapalin among ngain pet hlora abau mak mai ti chuan nuwa part 1 top lama kan hmu tong khan Gwen Stacy Miles chu apin dan na traina ko chuaka anin ngai ton ve hle ni ti anom dan le anin kom dan ve la tang chuan a hriat ane ma se Gwen Stacy ron kalchan ber zo ke ro chu spota kha mana lo tum wang lo ni vetlat mai chu wang chuan lo Theihloh Miles a kalsan le mai ngai hun lo in her chuak le in spota kalna khovel singa za le pakhat mumbatan India luka chu ahonga ankal nu revak lowa mal sapo in ngai tua ve fein athianu Gwen chu azui ve top mai le mumbatan India rama chuan Indian Spider-Man Pavitra Prabhakar le Hobby Brown atenen spota chu an beirona hetia khovel singa zale pakhat India ram mumbatana spota lo lu chan chu collider lo omwang le atha chakna lak du wang lek lo ne Spider-Man le Woman te chuan dan tum veu hlom ma se spota chuan collider chakna chu ala thai sha ma akaliam ma hritin spota wanga
Indian Spider-Man Pavitra Prabhakar Bialnu Gayatri pa Inspector Singale an khovela pa thimai tur Miles chuan a hmulok tatlat mai le spota bo hnu chuan Indian Spider-Man ate khovela boipui ngan lo tam man hle a theitop chu mi pui chan him nan tho mop mop lai chuan Indian Spider-Man Pavitra Prabhakaran basa chuang Bialnu Gayatri te chana lo tuma lelama Gayatri pa Inspector Singapore chan ngaya lo oma wangin Malsa nawa chan ve boka chutian chan him fel zo a chuan Spider Society ho de pa Miguel O'Hara kai truai Spider people ten ron kala Collider puak darina ti chian mai turan thunun hnuwa Malsa le Gwen te chu Miguel omna khovel zakwa somni pariata an headquarter laman tir ngal an headquarter chunga chuan Spider people chi sang tam takan lo khoma an how to pa ber Miguel lung oi lawan va mu hnu rei vak lawa Peter B Parkera Spider thloya kanti kha lo thloi to lawin afanu mayday ne an ron lang ve hlol mai chuta tang chuan an how to pa ber Miguelan khovel zong zong Spider-Man te ton shia ta tangin Canon Events ti omzia Miles chu a shilfia Canon Events ti omzia chu Spider people te hian an chung le khatemo then le rol nai vai ten chan deuh veka chu wang chon Miles Morales sapo hian apa chan ve tur thu Miguel chuan a shil tatlat mai le Miles chuan ni hni hnuwa apa police captain ni mai tur thi tur chu ngai ngam thengang lawin an how to pa Miguel chu a hnial kal char chara chu wang chon Miguel an Miles chu a khung be ngai tlat mai ma se Indian Spider-Man te ne nan lo thopui Hobian Spider Society la ka tanga tlan chu thainan Miles chu a lo pui hlawa chu ta tang chon Miguel an Spider people te hne na Spider-Man a dang turin thu pe ngal Spider-Man an tam em awang chuan nangma mi dan tur tin an in kok sup supa ma se Miles Morales ani ti an hriat vele an zawain Miles chu an hal char char mai le ma sen rin angotin an man thei mai bik lawa atopa topa Miguel an Miles chu aman bet thei shama chuta tak chuan Miles hi khwanu ruat Spider-Man ani lo thu le tipal thil thuwa khovel dang radioactive Spiderin a se wanga Spider-Man a changve mai ni thu te chu a soi chuak ta spot radioactive Spider lak na khovel somli pahnia Spider-Man om lo chan po Miles awang hi lo ni mela chung thil chu a thian tha Gwen le Peter B Parker te pon an lo hriat ve veka wangin Miles chu alung oi lo hle a chu wang chu Spider Society ho tu pa Miguel thu sei chu soi lo Spider people te thu soi zong zong chu Miles chuan zom du lawin ama nge thati na lam kong chu zo tumina venom blast a chua waka ti chuan Spider bite in Miles khovel nia ngai khovel somli pahni radioactive Spider spot alak na khovela Miles chu alu tir ta dai mai le chum hnu chuan Miguel a thin rimin Gwen po an Spider Society tangana hnat chuaka an khovela thon hongal ti chuan Gwen station apa kho har tak le lungai mel takawa mu chuan police captain atanga bana tum thu apa chuan a lo hrila chu tarang chuan an Canon Events rin na kha him taka thlak dang lam thei ni ti Gwen station chuan a hrathiam tamai chu vele hobia ban bun lo hnu chia sak mangin Miles te khovela Gwen station chu akal ngala chuti mek la chuan Miles an hoi sen zong zong lo som khomin Spider-Man ani thu anu hne na lo hril tatlat mai le ma se pate aron Davis aron lumeu chuan an khovel ni lawin khovel somli pahni radioactive omna khovel ani ti achiang ngala chuta chuan pa po lo thi dei to in amang khovel somli pahnia Miles po prolara lo ni ta dai mai Miles an prolara hne na in suatir tura angin lai chuan prolaran Miles pa apa ang khovel danga la dam ti hria Miles chu chua mai tum lo mel hle ne chuti la chuan Miles te khovel sang zaruk choma Gwen Stacy chu lo om to in Miles ro alo om lo ti wa muwa anu le pa te pon an lo ngai to to lutuk ti Gwen na hria ta wangin Miles chu om na pola shalo maila ka zong hu nge yang in rin phak ba khan Miles an mangai cheunia Gwen chuan tin a chuak ngala chuti mek la chuan Miles zongin Miguel Jessica le Scarlet Spider te po Miles te khovel an lo om ve reng ti alo langa ti chuan Gwen Stacy a thian pa Miles zong turin
khovel danga then Peter B Parker le afanu Mayday Indian Spider-Man Pavitra Prabhakara Hobia Margot Spider-Man Noera Penny Parker le Spider-Ham tachu alo som chuaka chuminu chon khovel somli pania mal sapo apate Aaron Davis le Prowlara amang te lakatanga tal chu atumin a Venom Blast chu alo tum ve meka chuti mek la chon an khovela apa thaturin spotapo alo thleng totlat maile ti chon mal sapa chu an chan chu main Spider-Man Across the Spiderverse chu atop tarini hun manuam le